Mexico atanga hlavak lo tuifin riata sangaman tu te chuan dan lovin sak no te an lo mana an pang parte chu thal tura hlep thla in an chua le ngal zel heti lai hian long hnoi lama a leitu tur Palmer chu long captain Santiago nen an lo in be me ka sum chung chang soi du nin Palmer chuan tlom lo dil ngat ngata anin biak rem thei lo nu chuan captain chuan silain atina anin soi rem thei ta ni poisa tam tham tak a hmu chia tin thlipui a ron thok thuta captain chu mangang takin long chung lama tlan chho ngal aron let le chuan Palmer kha poisa nen hmu tur lo to lova thlipui wang chuan sak tam tak an longa aron lut tatlat mai crew member pakhat a se nu chuan Palmer le captain te chu an lo in kap ve tria boka chuta Palmer chu sakin aron se ve a captain po along nen apil zui ta ni LA Santa Monica lui pui kama thian don bus le fin te chuan hlim takin hun an lo mang du na lui kama Finabara George le waitress Nova ten Santa Monica lama thlipui ron thok tur new sa an puan chu an lo thlir ve mek bok Nova chuan a boss fin angai tuarin ru hle a George chuan a ke a serom chu lo hmuin a chan na zota ma se hril thadu tlat lo heti lai hian fin te thian dun kha midangin an lo zom ve to a an bul hnaya sark om chu fin chuan ava mutatlat mai hril ava tum chuan atlai to lutuk tlat nula khongai thlak tak chu sarkin aron se mana finan thei to pa lui kama omte hril an tum chuan an lo hre thei lova ma se lifeguard in sarkin mi pakhat a se lai an hmu chuan aurin nein mi puite chu a hril ngala mangang takin an tlan dar ta hum mai fin thian pa bus chu a ke a sarkin lo se man ma se jet ski chuan an tlan chuak dun mana Nova poron langin bus liam an boi pui ngal hemi nu hian bara khananin mukhom thapa thil thleng te chu soi hovin Jorsan an thil soi te chu alo oi sak du lova bus chuan a ke hliam a hmu tir pha nge chumi nu lok chuan newsa thlipui na jok le thong lei vir ron thok tur alo puang le a fin chuan anu pui hlui April khol vatin film khur turin a cha ma se April chuan ama nei nana thil soi mai maya ngain phone alo da maka fin chu tuk vera dakin thlipui thok tur in mu mek chu awa hmua abar chu kharin mi zong chu ho turin atia ma se Nova bus le George te an lom thung chuta tuk vera tangin sark aron thlok lut thuta Nova in pool khelna tiangin alo vitlum mak mai man ru an muang ang chu an chu ngal ruma pon an chuak chia tin Nova sakin aron beya a shotgunin akap man tlatlo George san bara thutna alek chua chuan lo voleng dorin Nova aron chan man hlava thlipui a thona zel nu chuan sak tuipui kama an ron pung ve zela silai nen lo beile tin Ferris wheel po alir thlazui Finabar chu a chhene hle to a motor a lutin a chungte hangai ven vata tum ta ni an tlan zel nu chuan kho chunga tuilian aron lut hum to a sak po khola ya an hmu phei zel helan tumna lama midang po local ve in an tang man titia an kalna kongjim te a chuan tuiron lut le in mi pui mang ang an tre chel chula fin le a thian te chu motor ta chukin midang chu an vapui vata an let le nu chuan George chu midang apui na lama sakin an hmu lai nge chuan a se ve ta ni tui phone le ru sur tam takara chuan an tlan zela a topa chuan April chen na chu an vathleng hlol mai kongkhar chu finan beng burin Aprilin aron hon nu chuan kal turin alo lati zuya chuta tuibol hlo luan khomna siwar atangin tuile sak aron in phu chuak thuta Nova bokin alo ka phlum le
Aprilin alutir nu chuan Finan afanu Claudia akau ngal vata mun hima shroya tumani mase thlipui le ru alana satema wangin an chuak ngam lova chuta Aprili bialpa Colin ron lang hlolin Fin hna heta hian ni omve thiang lo chuak ngal ru alo ti vei kha kha a nova in pona swimming pool a son sa ko mania anti chuan Colin an oilo na samai tukver ahong chia tin sak chuan ron bei ngala April tenu fa hlau thong lu tuk chu lo trap chia min Finan Colin chan avatum chuan alo thlai to lu tuk tlat nova chuan silain lo kap chiam ma se sak dang an ron thlen bel zela silai mu azo nu chuan Finan mun hima kal adu thua soi le a anom na chu an ta na him lo tia hriani Claudia in kan kal theilowang met kan hruai mai chu lo tia met chu Fin fapani sak kalbo nu chuan pona tlan chuak vatin motora an lut diala an ina tui tam takling chu ron chuakin anin khal chuak man chia chiani an tlan lai chuan newsa mun sang sanga tuipui atanga sak tam tak ron chua chu an lo puanga nova in Fina traka silai mu om chula in alo lot ve mek bok konga chuan school bus tang an hmua Aprili phal lo chung chuan Fin chu ading luya bus chunga chuan naupang an lo tang ngei mai Fin chu struya in khai thla in amalte te in naupang te chu an chan chuak zela driver ber chuan a hlau thlat pek chuta sak aro chuang chho thuta driver chu lo hnuk chhovin Fin po a him thei sra mani khua chu a thian to em awangin an ngai a thamana ma se thlipui ron thok thut chuan bungrua ati chiat aron len chuma driver chu loin bumzel ma se pakhatin ron deng fuin anunna a chan pha ta thawani uluk taka an thlir phei nu chuan sak tam tak boruaka thlipuin alak te chu an va hmua lau thong takin met omna lam chu an pan le chuta sak pakhatin an motor chung aron se chia Finan lo hol chia in nova bukin alo kapa an motor chu chiat phain gas leak rim an shetatlat an tlan chuan nu lok chuan motor chu puaka chumi nu chuan dor pakhata an luta an mamo te lamin Claudia le nova te chu an ti dun mol mola nova in Fin aduruk na riau chu a hria chua pha Claudia chuan iril ru kanu ang hian atina ve da nge atia news an en le nak chuan thlipui alo la thokna tel si basan motor thatak mai pona ava hmua chaktaka tlanin police road block an tlan pel zuya atopa chuan metate flight school chu an va thlengta an lu ma chuan pona thonga leivir rap thlak le lian takin sak aron vir phei mup chu an va mu theia school a chuan lutin alo re ruya mase thoman she chhun zom ngal nova po asilai nen ain ral ring ngala ava pan nei nak chuan metle a thian te an lo bi ru chu ni in metle midang chu pona thil thlen dan chu an hril zunga an zinga pakhat kalfal chu livirin aron lala zui an vai chuan room te takte a chuan anin hno khoma thlipuin akal pel hun chu nga top mai an tumani are deuh hnu chuan an ron chuak thama ral thuaman dana hmun lam an pan ngal nova chuan akal na kap hongin met nen anin zui sanga met hian thonga leivir omna khan bom thlak aril ruka bas pon lo thlopin boruak kal dik lo vir mup chu ati top mai an ring Fin le April te an hril hnu chuan an lo rem tilova anun na tan a hlau om theidon ti an hria ma se met chuan lo hnialin midang nun na chan theina hun anei chu bo pel atum lo hle a Claudia chu riang taka lo omin apa in aron thlema boina kan to tirpon nangma lom karon hruai masak che tina hril metle nova te chu lo in komin
nova kea serom na chan chu azot vea ma se soi thadu tlat lo metan sera nei ve thu shila an mu vel nu chuan a soi chuak ta achung te chu sarkin an beina lama an thi vek thu le chan chua tum tu te po an mang vek thu shila ama chia lo dam chuak ani hemi nu hian an bom siam te chu helicoptera an lot ngala bus chuan motora bom then khat chu phur ve in thong lei vir ra phlak tak omna chuan khal lu atuma bom an thlak thel vai chuan thilakal sual hlawatin ni metle nova an thlo chua nu chuan sak an lama ron thlok te chu an hel zak zaka leilama tangin finan alo kap ve bok an nei ta mo tia nova in bom alo thlak wata an rin ange in livir pakhat chu an ti top theita leya sak ron tla te chu an lo that zela an zinga mi pakhat chu a thi vele bas kha sak pakhatin akea bok alo selea ani po aboral ve ngal fin chuan a himna an zona ngai ti hria in midang chu mun him lam alo pan puya metle nova ten thong lei vir pahnina an ti rele nu chuan sark aron sur le ta chur mai fin chuan anom na bul loka pul chu alo hal puaka midang avazom le nu chuan metle nova ten livir pathumna an lo machon le me kani an ti mi tak pahni ai khan alo lian zoka har satak chungin nova chuan bom an thlak lea ma se tun trum chu a thlak thel tlat mai puak theithil an nei to lo wangin met chu a thlok kira an helicopter chu sakin aron la bei zui hliam na lutuk tur lovin met te chu an trum thei sha mani fin chuan hun hima turati in basa motor khal chuak kha ala a livir omna a thlen ma chia zuang chuakin thong leivir to ber chu atimit theita achung te chu fin lampanin an ron tlana Claudia ase don ti hria in fin chuan alo nam son mana chainsaw nen alo chang ran mai fin sakin adol nu chuan a ko chung chu verin a that theia nova po lo dol ve in a hnuk chuak tel ngal metan CPR ti in aka lo ham wata nova chu an chan chuak thei ram hemi nu lok hian khuaron thiangin dam chuak mi puite chu an hlim tlang hle a metan nova mingdik tak chu an zo chuan Jenny tin alo changa fin le April te po an lo in fop vong mai